Awle chibai vek ule, tunah hian India sanah chuanin zan dar riat leh minute 45 a ni a. Dar riat atang khan India ram Prime Minister Narendra Modi chuan India mipuite hnenah live a thu sawiin India ram chu ni 21 chhung total lockdown a nih tur thu a sawi a. Zanin dar 12 atang hian tan a ni dawn a. Aw zanin hi tunah hianin March ni 24 2020 zan dar riat leh minute 45 a ni a. Zanin atanga ni 21 chhung total lockdown tur a ni a. April ni 14 2020 thleng a ni dawn tihna a ni a. Hemi hun chhung hianin partial lockdown mai pawh kha ni tawh lova pawn chhuah leh khatianga thil eng emaw han tih mai te pawh kha a harsa telh telh mai dawn a. Chuvang chuanin fimkhur Sorkar hotute na ngai an tihna hi mipuite pawhin kan zawm a ngai a ni. Pu Modi chuanin eng state pawh, eng khawpui lian pawh, eng khawpui pawh, eng thingtlang khua pawhin an zawm tur a ni a ti tawp mai a. Eng anga thingtlang khaw te emaw, khawpui lian lo emaw pawh lo ni ila, kan khua thleng ve lo tih pawh ni ila sorkar thu a nih avangin kan zawm hi kan tih tur a ni tawp mai a ni. Pu Modi chuan sawi chhunzawm zelin, Ni 21 chhung kan inkhar khip hlawhtling thei lo a nih chuanin kum 21 kal ta kan let leh dawn a ni, a ti a. Kan changkanna leh hmasawnna chu a tawlh let dawr dawn a ni, a tihna a ni. A chhan chu he natna hi a nuai telin kan kai hlauh chuanin, a makta duai tel tein kan kai hlauh chuanin India ram economy te a khawih chhe em em dawn a. Kan changkanna leh hmasawnna lo neih tawh zawng zawng hi sum leh pai lamah kan tlak chhiat phah nasat dawn avain he natna vang hianin kan tuar em em mai dawn a ni. A sawi chhunzawm zel danah chuanin a kaite hi an hriat hran nghal mai loh avangin inah tawm ula he natna leng hi kan ti tawp thei ang a ti a ni. A sawi zel danah chuan tun hun hi kan tumruhna kan lantirna hun chu a ni a. Vawiina kan awm dan hian he harsatna in min khawih nasat dan tur a hril dawn a ni. Nitin mamawh kawngah harsatna a awm lohna turin sorkar chuan hma a la dawn a. Tin, coronavirus do letna turin a enkawlna lam tihchakna atan cheng vaibel chhe sing khat sang nga dah a ni, a ti bawk a ni. Awle, ni 21 chhung chu kan inkhung a la ngai dawn chiang ta phawt mai a. Hemi hun chhung hian mipuite pawhin thuawih hi kan tih tur chu a ni mai a ni. Engvai nge inkhung a ngaih tih hi kan hre kan hrethiam tawh thumin a rinawm a. Kan inkhung chuanin midang kan kai dawn lo a, kaite pawhin. Tichuanin he natna hi mihring taksa khan a kai tawh te ah pawh khan ni 14 ni 15 velah chuan a lo reh ve leh mai a, midang kai tur awm lovin kan taksa in a lo hneh ve thei a. Chuvang chuanin he natna hi chutianga inkhungna, inkharkhipna hmanga kan do chuanin India ramah a bo thei a ni. Khawvel pumah pawh chutianga kan tih vek chuan a bo thei a ni tih hi a chiang a, chuvang chuanin thu awih phawt mai hi kan tih tur a ni. A vanduai te erawh chuan an thihpui ang a, amaherawh chu vanduai tlem te an awm tih kha lo hria ila, chuvang chuanin harsatna, vanduaina kan chungah thlengin lo vei ve hlauh pawh ni ila, damchhuah lehna chance kan nei a ni tih kha hria ila a tha awm e. Awle he natna hian min hual vel ta a, tunah hianin a luhna ram kan en ang a, internet ah kan kal ang a, google atang hianin India, India map kan en ang a, umm map ah hian kan kal ang a, awle hei hi India chu a lo ni ta a, tichuanin kan han scroll a, hei Mizoram a lo lang ta a ni, Mizoram a lo lang ta a, tichuanin Mizoram ah kan cheng a, keini hi min hual vel tu ah hianin he natna hi hmuh a ni deuh ta vek mai a, a hrehawm khawp mai a. Tukin lama kan thuthar hriatah chuan helaia kan thenawm hnai mai Myanmar ah chuanin Kaptel khua a awmah chuanin a cheng thinah chuanin hmuh a ni tih te kan han hria a, tin Manipur ah hmuh a ni bawk a, Tripura hian hmuh sawi hriat a la ni lova, amaherawh chu Mizo tena kan tlawh pawh tak mai Kolkata helaiah hianin hmuh a lo ni tawh bawk a, thlawhna in mi tam tak Kolkata atang te hian an rawn haw a ni. Tin, Bangladesh ah hianin hmuh an ni nual tawh bawk a, chutiang chuanin min hual vel tawh a ni tih te han hriat hianin. kan hnaih hle tawh a ni. He natna hianin min hual chep tawh hle a ni tih hi kan hriat a ngai a. Pathian hnena kan inhlan a, kan tawngtai fat fat a, thuawih taka kan inkhung hi kan himna tur chu a ni tih hriain theihtawp chhuah tlang zel ila. Awle, Kaptel khua hi eng ang taka hla nge a nih tih kha han search dawn ila, Kaptel Myanmar Burma tih hi han en ta ila, hei hi a ni a, a khua chu. Tik te chuanin kan han ti teh deuh anga map pangngai angah khan hmuh kan tum anga. Awle khi khi heta a sen a lo lang hi Kaptel khua kha a ni ta a. Tichuanin hei Zokhaw thar chu helai mai hi a ni a, ramri hi Champhai hei hi a ni a, ih Aizawl chu hei hi a ni. Champhai te Zokhaw thar te leh Kaptel khua inhnaih zia chu kan hre thei awm e. Champhai atanga Khawzawl leh Champhai atanga Kaptel hi a intluk deuh thaw a ni. Chutiang khawp chuanin kan inhnaih avang hianin fimkhur a ngai em em a, lo kai an awm palh tawh thei a, amaherawh chuan awm lo turah ngai ila, theihtawp chhuah ila, keimahni theuh inkhung hrang ila, tichuanin kai an awm tawh palh pawhin midang kan kai lo vang a, tichuanin kan him thei dawn a ni. Kaptel khua a vei nia an sawi hi. Lawmthusawina ruai thehna ah te telin tikhan hun a hmang a, Champhai atang pawh hianin mi pasarih emawni lai chu an han tel ngei tih sawi a ni a. Tichuan Bethel Veng leh Zion Veng atang te in a ni a, Bethel Veng leh Zion Veng khawtlang hruaitute pawhin an han phone nghal a, an han be pawp nghal a, he natna hri hri leng a reh hma chu lo chhuk lo hram rawh u an ti a. Anni pawh chuanin rem an tih niin a hriat a, a lawmawm khawp mai a, midangte tana inpek a ngaih hun tak a ni a, an rawn haw khan an dam phah dawn bawk si lo va, chuvang chuanin an lo kai ve hlauh a nih pawhin Burma lampangah, Myanmar lampangah an han inenkawl rih a ngai dawn tihna a lo ni ta a ni. Tichuanin a vei zat lampangah hian han kal ve thung ila, tunah hianin Zan dariat leh chanve pel tawh kan tih kha March ni 24, mi nuai thum singkua sangruk 236 in an kai tawh a, mi singkhat sangsarih 290 in an vei tawh a, an thihpui tawh a, dam chhuak tawh zat hi nuai khat an pel tawh a, nuai khat sang thum zasarih 48 a ni. Awle helai data hi rilru la deuh tu, rilru hneh deuh tu ti mai ang leh mit la deuh mai rilru ti hrehawm tu chu ti teh ang a awm a ni. Chutah chuanin thi zat hi a ni. Thi zat a hi. Hei hi tunah hian March hi 24 ni kan ti a, March ni riata kan data neih nen kan enkawp anga Hei hi March ni riat a ni a, chutah chuanin close case tih hi dam chhuak tawh emaw, thihpui tawh emaw kha a ni a. Hetah hianin close case dam chhuak leh thihpui tawh belhkhawm atanga 6% chiah hi an thi a ni. A dang zawng 94% te hi chu an dam chhuak a ni. Tichuanin ih thi zat 6% kha a ni a. Tunah erawh chuanin thi zat hi 14% ah a kai chho dawr mai a ni. Hei hi a rapthlak em em mai a, hi a danglam chak lutuk hi chu tunah ni 24 nia ni riat ami nen chuanin a inkarah hian kar hnih awr a tla a ni. Ih hei hi thil chhinchhiah ngai tak mai rilru ti chi ai thei ve deuh chu a ni a. Tichuanin. Ram hi han en ila, a thihpui tawh zat ram te hi han en ila. Kha data a san vak na chhan a kha hei Italy a thi tawh zat sang ruk 77 te, Spain a thi tawh zat 2696 te, Iran a thi tawh zat 1134 te hi a rawn san thut na chhan kha a ni deuh hlek a ni. Chutah chuanin Italy te hi a rapthlak em em mai a. China kha a tuar hmasa tuar na tak mai kha an nih lai khanin 1 million population mi mak ta duai khat zelah 56 in an vei a. Italy ah chuan mak ta duai khat zelah 1157 ngawt maiin an han vei a ni a. Tichuan Spain ah hianin 849 in, Iran ah 259 295 in, Switzerland hi sang leh a 1193 a lo ni a. Heng Italy te. Spain te, Iran te, Germany te hian an thawh sang ta em em mai ni. Heng a thi zat an pun thut avang khanin a hmaa helaia 6% kar hnih vel liam ta maia 6% kha 14% ah a lo chhoh phah ta a ni. Chu chu a chhan an han sawi thinah kha chuanin mipui kha an inveng uluk tawk lova, natna a lo thlen tirh khanin sorkarin min sawi tha aniang tih te, mi ram natna ti mai mai ten invenna chang an hre lo a ni tih kha an sawi thin a, chu chu a chhan pakhat chu a ni a. Tin, tun thleng pawhin nimin lawkah pawh China atangin doctor rual an han lut a, chungina an sawisel ber a chu khawlaiah mask vuah lo tein mipui an la tei suau suau, an la hmu tlat mai kha an sawisel a ni. Chutiang khawp chuanin an la lap a, an thihpui nasa a, chuvang chuanin fimkhur nachang an hriat loh rah chu an seng mek a ni tih kha a lang a ni. Chuvang chuan keini Mizoram mipuite pawh hianin kan theihtawp chhuah ila, hei hi thil mai mai a ni lo, thil thil satliah a ni lo, insawi thaihna satliah a ni lo a, vanduai tan chuanin a thihpui theih teh meuh mai tih hi a lang a ni. A hmaa hetih hun lai March ni riata 6% an thih lai hianin 3.4% a vei zawng zawng atanga 3.4% zel an thi a. Tunah chuanin a vei zawng zawng atanga 4.35% ah a chho tawh a ni. Za zela pathum point pali ni thin kha za zela pali point pathum panga a chho tawh a ni. Chuvang chuan kan fimkhur loh chuan a ti tam tu ah hian kan tang thei a, keini ang in enkawlna nei tha lo, damdawiin enkawlna duh ang tawk la nei lo te tan phei hi chuanin na takin a tawrh thei a ni tih hria ila, fimkhur takin kan lo awm dawn a nia, sorkar thu te i zawm theuh ang u.